ole thlir tu ten zawain chi bai le vekule tun tuma hian tun laia Bollywood lama ngai ven hlo deuh mai interneta viral mek hi kan bi chiang do nanga kan she chawangin Ranbir Kapoor le Deepika Padukone te hi Bollywood ex couple chuan alar berte zingami tun thlenga mi hriat hlo an lania ani hi tun hnai deuh lo khan Mumbai airport a karliam ta khan mitam takin an ngai ven tur thilti an neya tuna hian internet lama po a viral mek ani Deepika hian Mumbai airport gate lampana a pheilain Ranbiran ral khata changa alo vailai chu a hmuwa ti chuan ama veng tu chu ti dingin Ranbir chu anga ka anin kwa limhmel chu anin hmu ton bok Ranbir chu lirthea chuan a chuang veng hal mai bok ani ole clip toy te kan em don ani गुड मॉर्निंग भाई गुड मॉर्निंग भाई यहाँ पर बाय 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 आर के kanin takang khan thil thlen dan chu chiang takin kan hmuin ka ring ti chuan he hun toy te hi internet a tuna hian soihlo pol tak mai ania airport a hian hetianga anin hmu hi anin kara thil engemaw awma wanga in hmu nge niang malam huna project an nei duna wanga in hmu zawk niang ti chu tuna hian mi tam takin zo na an nei mek ani fan sam tak ten emi chungchang a hian rin dan sang sang le ngai dan te po an nei ngal nual hloma tam tak chuanin an ngai dan po an tho nual hlomani tuna kan en mek hi Ranbir le Deepika in reunion an nei na nge nianga hun rei taka chang to khan anin ngai na ti chu mitam tak hai rual ani lova chuwangin anin kara hian thil engemaw aum le time niang ti chu fans tam tak te ngai dan ani malampana kongshan an zo ve ve to chungpon tiang hian mu dun ani ta sia an fans te chuan an ko puite ve ve nen engtik nia emo film an la chandun nge beiseina sang tak an nei mek bok ani tilbeng war thak deuh mai chu hetianga anin mu dun na hi Deepika in film profile sang takachanga aban nuwa thil thlengania tuna hian Kalki 2898 edia atel ve to lova kumin kumtir lam khan he film hi aban san ani Kalki team ten ulup taka kan ngai tuan hnuin kongshan zo turin thutluk na kan siam ta Kalki 2898 edi film ang hi chuan in pumpek na le thil dang tam tak amamo ani tiin Kalki team te chuan an soya ani na taka chuan an lung oi zan lo ani ti a hriat thei ome a chan chu hetianga thu chu an siam dan atang hian an du khop Deepika Padukone laka chang hian an hmulo ti chu chiang takin kan hriat thiam ka ring heti mek lai kara hian report atanga alandanin an boina nia lang chu profile sharing a hlok na insem chungchang baka na tho hun chung darkar ti tlem le thil dang tam tak te Deepika hian du dan anei ni nan soya nimasela film director chuan he adu dan hi a pompui tak lo awangin tiang hian film chu a chol santanin an soi ani soita kang khan nu alo ni ve to bok nen Deepika tan chuan hun tam tak filma manral chu atana harsadona chuwangin a chung te nen hun mandun le hun man tam adu wangin tiang hian adu dan a sei chuak ania tin chumi pi alama kan sei tong khan tin kan sei tong khan sum le pai lama po ama aya lokna ne do wangin tiang hian adu dan te film director hena hian a soini na langa amero chu hetianga adu dan te an pompui thei tak silova chuan a chol santa ani ti chu chiang takin a hriat thei ome nimasela Deepika hian hetianga film profile sang tak mai a chol santak nu hian film lama chuan chol zai ala rel don lo ni in alang Shahrukh Khan nen tuna hian
an thok dun le to niin news sang chuan an tar langa tuna hian a film paruk na tur king an boi pui le mek ani tiang hian Deepika chuan Shahrukh Khan advice apek dan chung chang a sei chuak hiala santi film kan chan lain zirlai poimo tak mai Shahrukh hian min sila kumsom parit liam ta khan tiang hian min lo sil to ani film chan lama ton siat thatak nei ba ka kan chan pui te nen in pho taka film chan chu lo thlin na ro pui berani ti hin min sila he hian karil ruan he tak zeta tun thleng hian he min zirtir na hi zom tumin kong engkima mason zel turin keima nge po hi kain fui chin ti hin Deepika chuan a sei chuak ani Ranbir le Deepika airport a tunai do lok khan an hudun le ta a film lama project an nei wange thildang wang jok ni ta ang kan sei tong khan mani do lok khan airport a thlona tanga an thlok chuak tur ni ngei tur ni an pani hian mu dun an lo ni to a ti chuan tunai a hian an pani hi airport atanga anin lampana ho tur chu mudun anile thoboka he hian soizui a lo le zualani ole video clip phi toy tein kan thlir le lok don ani kan in takang khan chin takin thil thlan dan chu kan hmuin ka ring Mumbai airport ta an lo kir le hnu hian an kal sang tur chu in thla na bianga an fop le a ei ngei po hian mi tam tak ngai ati thalowa achan chu kopui nei ve ve to an nia tin chu mi pialama in ngai zong thlui an lo ni to bok nen he hian soizui a lo lo thei lo ani tuna video kan en mek hi a viral na sale boka internet lama soizui a lo le na sa zual bok ani social media he hi chan neya in munge tipal thil thu jok tin comment tam tak aum bok ani tin comment danga po airport atangin an chuak duna an lo kir le dun boka hei po hi mitam tak ngai ti thalo tu ne ti hin comment po atam hle bok ani Ranbir le Deepika hian airport hi an chu san duna ma se heta hian thil nu ja thak deuh mai thlenga om boka Deepika hi akal masazoka ti chon Ranbir hian azui boka amero chu thil theng hil anei ni hin alang Ranbir driver chuan an car chu kongkhar alo hongsa amero chu Ranbir hian Deepika hi angai ven lu tu deuh nge niang teng hian malam panin Deepika car omna lam chu apan chun zom zel boka Ranbir hian Deepika car apan ti chu anhuwa chau a he chuak ani fans tam tak te pon an comment boka unaw pa hian akal na lampo shelo ni ti hialin comment te po aum bok ani ole khang te kha tunaya Ranbir le Deepika Padukone chungchanga internet lama viral mek chunia mitam takin tuna hian zona anei thak chu an pan hi inkara hian thil thleng aum time ni ti chu ania ani lo vek point project malam hunatan an nei ni point na langa nakina hunin aron shilanga engwangin nge Mumbai airport ta hian an lu tuna an chu asan dun le te hi nakina channa nge be se ombok ani ole khati zong kha tun video wa Bollywood viral chungchang an taran thei chu ani e